Lan khawmawi channel atang kan lo lawm a cheu. Hnah lan pa ti ti te in han ngaithla ila. Hnah lan hi Champhai district chhung awm a ni a. Tichuan an ti ti te in lo ngaithla dawn teh ang. Hei vawiin September ni 27 2025 ah hianin Hnahlan ah kan upa te kan ram vachal te pawh an lo ti ti khawm a tichuan hei UDT te Rengkhuma te ho te hei kan khawtlang ruala te Chung ho te thil han tawm te han inzawh leh thil han sawi te kan han chak a, chungah chuanin kan thil tawm te kan hriat ang ang te in han inzawk ta ila. Nia hei kan han inkawm khawm takah chuan chhungpui pa kan tia kan thianpa hei kum khat chhuak kan nia ani hrisel te pawh pan ta khawp. Deuh ang hian an lang a, mahse vawiin nge kawm ta viau in kan hria a, a tawn hriat mak te, tun hma a lo satel tawh dan te, a hriat dan ang ang kha an sawi chhe langin eh eng upa lam te ni tawh a, hetiang theng chu maw enge a ni hetiang ah khanin phai kawnga rul i hmuh dan te tute emaw a chiang lo deuh a. Ani hi kan sawi chiang leh nge Pu Dodo Thang a ni a, mahse a thenin Pu DT a tih te hi a thih thleng hian Pu DT an tih mai ber eng a, chutiang kha a nia. Chungte chu a tawn hriat leh chu chiang zawk a kan han hriat theih nan a thenin a thawi tham deuh kan lo hriat tak tak a ni em? Belhchian a dawl em tih lai kha zawhna kan siam tih ang le. Nia hei tuna Mahni pawh Pudeng ana min han zawhna chiah mai kha in sawi daih ila la deuh te pawh Pu Keiliana Upa Pawla member in awm tawh mai khan tunah phei chuan min boral chan tawh a. Khami ka lu hmuh ho ah kha tlang tih tih a lo hre ve a, lo tu ka in hmuh ka i lu hmuh chanchin kha Upa Pawl magazine ah hianin chhuah ka duh nia. Ka la rawn zawt chiang dawn che nia min ti ang aw. A ni e Paki, min rawn zawt rawh ka ti ang che. Nih chuan thil mak te in duh a nih chuan ka ti a, mahse min rawn zawt ta lem thei lo va. Nia ka lai thil kha sawi ka ngai mai ina mak ka ti em mai kha kha chiang lo buah ka inngai hial a, mak lutuk a. Ka vang a ni tawh a, hei an tang hun siam hun September a nawi October thla tir nge niang a ni leh tha tak ka hre ta lo a, chutiang hun chuan aw tun boruak hei tunah hian September an lo tep tawh a, eng hun vel hi niin ka hre ta. Thing lian zawl kan tia kan la phai kawngah khuan thing lian zawl tih hi hna an khaw chhuak hi chuan hre thu mang a, thing lian zawl kangah khuanin an pelh piak khuanin khu kawng kawng lang thui ve deuh awm khu thing lian zawl an pelh thlak khuanin tiang an deuh pawh chutah khuanin kan chhuk thla kha kawng kual chhe te kawng kual tak pawh hi a ni lem lo an en a kawng ngil chhe te kual ang deuh te hi. A awm a ni. Ka thlen hma deuh khuanin chumi ringawt hi ka zir ta lo a. Pu Chiu khaw chu mi in ang aw. Laiking vel rawh an tih hi mi in ang aw tih ka tia ka awmna kha a tlemin a hmun a la hmun lo deuh a. Ka chhuk thla hnai chu a ni. Laiking vel rawh kan siam kha a lo ni lo. A ni rul rual. Hian hian an lo vir ngawt ngawt mai ni chiang. Lai phai kawng a nia keimahni ka chhuak chuan kan hre vek ang a. Kawngpui zau lo a la nia zip erawh zip pawh la tan vak lo zip a chu tlan ve tan tawh. 1174 kha zip luh kum a nia kum kha 1175 vel a nih ka ring. Sairu tawh lo mai thei a ni a lan a tiang vel bawr chu a ni khanin a kawngpui kha a lian lo. A la zau lo bawk a, an an mek mek hian ka hre mai an an vir a then chu hetia in ring vial an dawn dawn te pawhin a awm. Mak hle mai maw? Aw chuanin kha kha ka en reng a, ka tia ka dir tho a, ka dawn ngam lo. Kei la awm kha chuan maw um kian pah loh chuanin ka ngam bik lo va, ka dir tho leh a, kawngchal lamah Patling tuai ta nge chihmeh tuai nge a ta ka ti ta lo va, sei zar zar i 12 a in sei ang a, chutiang vel pawh chu kan sat a, kan lai phawrh phawrh a, ka veh tha ta lo a man a vir mup mup mai a, hian ka zak kau in chian ka ti nasa maw chian kan ti tha na tawp turin an tap ta pup mai a ni. A lu lan an tam si ka ka ngam ka hlau ve tho. Ka ngam lo tih lam pang ni lovin maw ka hlau ve deuh lo a. Ka nen leh an tah ta vut vut mai. Chu ve leh ka sem kha ka tah thiam ve kha a ni bawk a. Ka nge maw ka sahiam chu an tiang deuhin ka chhuk thla a an tah lai chu chuan ka zuk sa dang zawt zawt a chuan kan tlan chhe leh rih thin a ni. An la tlan zel a ti tan a ka hliam ho kha chu maw. Ka zu chun ve ngawt ngawt a, tam tak kha chu a tam zawk a chuan kan chhe ve. Chuanin kan la awm ho a, ka rawn ti lo va, chuanin an an ti fel mai ang. Ka rawn ti tawh lo a, kan ai ve ve a kawng chhanah hian ka chhe that a, a number kha ka lo chhiar lem lo va, engzat nge aw ni maw ka ti 20 sawm. A sawm sawm leh sawm inkar chu ni mai awm ang ka paih chhuah tho ka ti a. Aw, a tam tho mai maw? Chu chu ka paih chhuak a nia. Chuanin ka chhit ata ka tum a, chuanin tin te chu ka zut pu a, tawn thum vel pawh hi ka zut pu a. Ka thlen hma khanin kan en ve a ni. Enge a awm leh an awm ka ti a, ka thlen chho hma khan ka let ve ve a. Hei tuna ka mitthla pawn ka la hmu reng mai. Hetia kan lak ang deuh hian maw lo la vir nek nek hian awm a, ka han chho ka thlen dawn tep ah khan min rawn hmuh an awm reng chu. Hei ti zawng kawng chhak lamah nia an tlan chho daih ni. Chuan chho tak chuan a sawm chu ni ngei ngei ang ka ring. A chho a chu. Aw, an lo tlan chhe leh ta chu ka thal chhunga lo awm leh chu maw. An hun lai te kha chuan khulai khan chu a zin lem lo bawk a. An ngai ve ta. Chuanin ka thingpuai chu ka chho ta. Pakhat mah kan ti tawh lo ang. Chu chu ka kan hriat hmasak mak ka hriat hmasak ber mai chu nia. I hmawlh chun i i vawt hlum hman hlawm tho. Aw chu tui tawk in a tih chuanin an tal buai ve teuh chu ka cheng ka phuan cheng ka kik reuh reuh a tam tak chu ka kik ve ka tih chu maw. Han lian han lian fal awm ang te maw engemaw an awm ve. Chutiang takin ka piah lo a maw. Aw. Hei hetia in lian ang hian ang tun an sawi hian in pawl ti mai ang maw. Engemaw ang chi kha an awm ve a ni. Khatiang pawl vel karah khan an tha lai riau ho te pawh an phur ber. Aw an conference te ka ngai conference TP leh kan uar tan zek zek te kha ania maw. Thil mak pul tak chutiang ang hmu chu sawi tho maw mang tur ang chi hi a awm lo khawp mai a, i thil dan tawn che lo. Kan hriat makah pawh hian ka la hmu bik lo. Chuvang chuanin Pakeiana a tih kha lo awm lo ila a awm ka ti khawp mai mahse min rawn tum tih chu min rawn dil ve a. Min rawn kawn chuang tlat lo a, a tia chanchin a han hrilh leh tur kha chuan maw. A Mizoram chu sawi loh, a Mizoram khawvelah hian hmun an tam lo ngawt ang i sawi tih kha. Hmu chu midang pawh lo awm pawh ni se, mi tam an nih hi ka ring lo. Nia. Thil mak rul rual i inhmu ka ti. Chumi chu mi pakhat ina a sawi ka hriat chu va hip dual hi chung lam atangin an han tla thut a tih a sawi ka hria maw? Chu a sawi ka hriat ah chuan khami ka rul hmuh ah pawh kha van lam atanga rawn tla thla thut te pawh an lo ni a ni. Mak em alawm. A tun hma phei chuan maw? Nia. Hei khatiang kha fiamthu in tih na a, changpat pawh hi hei van lama rawn tlan tih thin hei. Aw aw hei chun a pawina rawn tla tan tawh khatah khan a rawn awm ta chiam a, changpat pangngai ni chiah lo nge a awm sup sup thin a. Thianghlim deuh mai ni. Aw thianghlim deuh hi hei hi van atang rawn tlan lei atang rawn pen chhuak ni miah lo khan te kha a la ni zel in ka hria. Khi kan boruak lamah khian eng emaw thil emaw tak chuan awm a ni. Ngai mai ang che. Chhung kar atangin emaw thil dang ni lo pawh kha lo kal thla leh thei tih kha chu a chiang reng mai a. Nia kha kha ka rawn zawk che a, tin chu loah chuan i tawn hriat pakhat chiang lo deuh kan lo hriat mahse i kam kan la rawn chiah lo a awm a, khawi laiah nge i ria? Lai ni phai an nangmah hi riak nge riahpui nei lo te pawh niin kan hria a, tu boral zan in nge nge nuna hmel tha deuh nge nge i hmuh a i zun zum tur be tu te nei nge a lai kha chiang lo deuh ka hriat in han hrilh thei maw? Lai kha a nula a nga zawng chu a ni lo tawp mai ang ni kha i a ri a la tlai lutuk lo i kei mahni lai ni phai hi keini chu rei leh nei kan nia lai ni phai ni chu kan ni ta maw lai ni si sa khu kan lei leh ta ni mai a khanin khawl ka ruai hei tunah chuan tractor te kan ruai tan tawh zawk a i enge ni kha tractor lo deuh kha ka ruai tila aw ka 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 ruai a ka zuk riak ange lang khat chu ka tia ka lo siam tur a zau lem lo ni kha khat leh lam sawm bial a ni chumi ka siam tura ka riak duh kha khawl kha ka ruai ta a chuanin ka khawl ah te kha ka lamah an rawn thawk a an ke pakhat kha pillar ke pakhat kha kan tui thliah a tla ta tlat mai a a tang ta a ni bial nga vel hi an thawk hman tawh ngaw lo kan chhiar chin bial nga mai ni lo bial bial sawm vel a ni an thawk nak a a lu lam atanga thawk than nia maw ke tang ta a chuanin an pu tuin an lo a kit nen khan man daih a kei chuan ti ngei na ka hre ve chuang lo lian tan lo hi ngaw lo Chiah deuh ka sawi dawn, pui thei lo. Sawi kawr kawr rawh. Nge lian kam lo hi a rawn tlan chho a ni khutah tir atangin BT i ka haw chho dawn, kuan i hman tawh em? Motor hi rawn chuang lut hma rawh a ti a, ngaw teh man pah khawl ka ruai a hei ka khawl i te ke lehlam tui thliar ah a tang tlat mai, chuvang chu ka haw mai thei lo ka ti, nge i rawn hawn tum thut le ka tia, ka ni hi A chau tlat Aizawlah damdawiin a awm a, engmah hre tawh lo. U kap ching kha. Aw u kap ching kha, aw u kap ching kha. Ka ni kha chuvang chuanin ni kan awm dawn a, aw va pui ve ngawt ang manpa ka la lak loh a nih hi, zanin ka rawn awm thei lo mai thei ka ti ang maw? Min hawn san ta motor chuanin hawn nan a inpe lul chuan ka biak duh fai kha chu ka ak in puan chhuah te pawh ka ai ak ve hrim hrim a aw chuanin tan ang ta chuanin an mahni hnuk chhuak thei ta an thawk a khami tlai khan an thawk zo thei ta maw tlai khan thawk zo a zing kara khu tah tiau a an khu te lo lama thawk tur an nia. Chuanin kan tikhanin an thawk lo kha kan za ve em ang tia ram ka bawl a chawk ka ei a chuan zanah chuanin mahni a riah ai chuan ka tia muthun hma daih hianin awm tur ka nei chung lo bawk a chhuk thla a. Pasai a sih kan tih ah khuan maw aw Thangsian muan a han siam a, chu ka khawl rawih pawh chu Thangsian muan a rawih te an nia aw Site phai ah khan chuan ka zuk hrim ta ka phuan chhuah kha ka ak mai a, mahni a riah ai chuan kutah an ni ang bawk a ka tia, khawl rawih te pawh kha an mahni ina an lo rawih zawh tawh an lo hmang zo chiah khi a min pass te ka hman an chauh ang maw chuanin. Ka zuk riak that a, thingpui sum te kan kan ti thi kan ti thi a, chuan kan mu ta mai a, dar kua der a nia. Zanah khan ka zun a chhuak ta a ni, dar 12 rian hian thla hi a tia ve a, aina lian deuhin ka hria a, a eng pup mai a, kha kan thlam lian a kha lian khawp mai a. Tah chuan ka zun chhuak a, min ti tho va, ka zun mai peih lo va, hetia tho si hianin chuah a lo siam che pa muahna bulah chuan ka mu a, kei a lai lamah ka mu a, kan thu kha ka zun tum kha, khamian thlam varanda maw thlam tha deuh a nia, a bang kha pui lutuk an tia thingpheng hi hnih phek pahnih vel an inkheng tha a, a eng uarah bulah hian varanda tukverh hi ti hianin a inhawng bawk a kawngkhar puiin maw. Ka mi kawngkhar pui zawnah hianin hmeichhe pakhat nula nge nge mipa nge ni pawh ka hre lo, mipa nih chuan a sam hi ti hianin kan rual mek hmang a kan rual mek ang hi a hnung lam chauh ka hmu a, a lo ding ta zar mai ni. Hetia a van var a ding a nia maw, thlai an avang khanin a van varin a lang chiang lutuk a, eng rawng nge a eng tih lampang kha chu ka hre chuang lo maw. Tah chuan he khu chu mihring a insiam mai a, engtin nge keimah ngeiin kawngka ka kal bawk si a, kan thlam chhungah zan reh a rawn duh theih tih kha keimah khan a rawn lang nghal tawp. Tah chuan ka ngaithla lo deuh, kan e u kap si ni. Engkam lo na sawi kha mak ta chiah ni. Kan unaupa nupui an ukap si ni. Chu chu ukap si ni kan ani hi ka ti ang maw. Chuanin kan en a ral chutia ka en lai hian maw ral ria ria ani miah lo. A ral nghal tawp a kal kawngkhar zan chu a eng nghal leh tawp mai a. Tah chuanin ka chu ka zun zun tur chu ka tho a. Ka nge. A dinna zawnah chiah hian kan thu ang a, kan zu ang e ka ti a maw? Hetia ka tum ngat ngat chu ka chhuak ang a, veranda pawn lamah khan ka zuk lut ni tih tah chuan ka in ka hlauh ka hlauh keimah ka hlauh ka vang an ti pawn ang chu a thumna ka dinna zawnah chiah an thu ang ka ti a, tah chuan ka thu a ka zu ta veranda chhuat pawh chu ka zun khawm dawn ta a ni. Chuan keimah leh keimah ka inzir thei a, tichuan hengah hianin min rawn dawn te ka hria hur chuan aw ka hlau ve deuh lo chuan mahse ka duh tawk chu ka zum ta tho ang aw ka nu leh kha ka thiante kha ka hrilh dawn nge aw dawn lo aw nen ka tia ka thiante khan an hlau ang tih ka hlau a. Ka hrilh chuan mu dil thei lo chuan ho mai thei a ka tia ka hrilh duh lo a ni. Hnam dang deuh an nia maw? Chuvang chuanin ka hrilh duh lo a, chuanin ka mu a ka hrilh dan chuan u kap si nia khan ka ngai ta ber a maw? Ka mu ka mu ve ta mai a. Tawi zawng deuh in ti la min kawm chu kan awm tawh ni kan thawh ta deuh zawng zawng ang maw. Ka te tuk pawh ngai chuang nen e i kan bengvarna tur kha tha zawk hre thei miah lo la. Tin kan hman tho kha kan riahpui pa chu Muana a nia Muana tin chu Thingpui kan inah chu kan khawl rawih te kha chu khutah hriau a riak tur an nia maw? A insiam chung chunga thingpui pawn in hman lo. In khawl nen khan an tlan thla ta daih a. Chuan ka mumang kha ka hrilh a, nizana ka mumang chu ka tia kan sawi maw? Aaa va maw tak ve ka tia. Chuan aw tia kan thlamah dal leh tel ka la nei a, ka han lang a. Ram te an chhuk tha ta daih bawk sia, kan chawhmeh tur vel leh engemaw vel kan dah a ni ka ti ka chho ta maw, ka chhuk thla a ka thil hmuak a, ka chhungah buaina engemaw u kap chhing kha a thi ni kan ring deuh bawk nen khanin kan nu khan phone a maw hei kan phone te hman lai a ni kha kan nau hmang dawn a. A thaw bawk phone a tiang kha kan hman lai kha nia maw kan nu kha BPL phone BPL phone te te kan nau kha chuan thaw bawk phone a ti mai kan nu kan phone a kap thi thi ka ti maw tapa ti lo dar sawm thing lai zan chu kan ning alawm kan hawn san a thi lova enga ti nge tia ka mai tha lo ni zan ka mu hmang a ka ti maw marawh Mitthi kan nei a a sawi a maw? Chuanin ka khanin nge kan intih khan in sawi ta a an hawi pakhat. Mai ang aw. Hming han sawi tawp hi chu a inthlak nuam deuh a maw? Pawi lo kha chu sawi pakhat. Aw, sawi pakhat ti mai ila. Chu chu Lungpawsaw ang eng rim na thi a dar thu vel khan zanin nizan khan a duh an men a, vawiin an phum dawn a a rawn ti a. Chuanin kan siam a mual a kha maw? Kan aw mual a chem ta duh duh lai kha kan hrilh a ni. I mi hmuh chu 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 ni chiah mai. I sawi ang zawng zawng kha a ni. E tah jacket fual deuh hi a nei a, a kekawr zui deuh chu tlat thei a, a hei hi a jacket fual che kha a ngun khawp mai a, a ni chiah mai a ni chiah mai a ti ang maw? A nem nghet deuh tih ta kha a ni tawh ang maw? Chaw te kan ei a, muangchangin i kan lo lamah tih tur ka nei tawh lo bawk a, muana a awm chho ang ka chak tawh lo si a, muangchangin a awm chho e ka tia, chuanin mitthi te ka nei bawk nen ka chhawn chang te thlam ah ka thian kan lian te thlam ka chau chau kha an nu kha a lo awm thlam ah khan ka chhawn chang nupui maw motor kha ram chhuk thla ka hmu a bawng chapur tur an awm. Hawn lamah chuan leng thei mai ang min ti avang khan maw kan motor nghak khan ka chawl thut a. He ka lai chuan a chhuak sak a. Aw nia chak tawh lo nen khan hmun chang a hawn tum khan motor nen chuan kan keng bang ka tih khanin ka lo nghak a. Kan sawi chu muana sawi ang chiah khan i ka pali ti oi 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 chumi chu ni chu tia maw. I hmawmna chu hmuin an inzan chu ka muhil miah lo ang che chu chu tah chuan kan nem thu ta ni chu a ka hmu ang vel a ni chu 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 ka tawn mak chu chi tih maw ka sawi ta a. Tikhan i tawn hriat mak nan tia khami tlai khan ka nan hmukhar na deuhah chuan khami tlaia thia kha kan inah a chhungkhat laina chu a rawn kim a. A thi tan tih hian tan phei hak a, a thi hming kha chu sawi lo ila. Phun lian khua atang chuan an kal a, chu chu leng thlang atang chuan kan inkawm khawm a ni. A hma mak ve kan thi thei bawk a, i rawn bawl lai ka tan phei a ni chu. I mu mang ni lo, i tawn hriatah khanin tute emaw u kap chi ni lo zawk kha ti rawh. Kha kha chiang a, mi thawi zawk. Kha lo kap chi ka chu lo ni. Kha kha chu hming han sawi lo kha tha lo va, ngai ila. Leh tikhan bengvar thla khawp in ka hria tihian a khat chu insawi zo ta ngaiin a pasal tha han tih kha i duh viau lo na a ram pasal tih kha i duh zawk in kan hre tlat a. Nia pasal tha chu ni teh lo pasal tha han tih zingah hian tel phal lo va i sakah te hnahlan khawtlanga kan lo hriat danin pasal tha chi khat Ve tak chu hrim hrimin kan hria a, nang ai pasal tha chu hre teuh mai thei a, ruat u zawk kan nu kan pa boral ta te, chatuan ram in pan sat san ta te kha an awm teuh tawh a ni. Khalai khanin i ram bahna chungchang leh i sakah zat te tih hriat ka chak khawp mai te chuan hei kei chu heng ti mai teh ang kum khat chhuak ka nia, kei ai phei chuan I lo piang hnuhnung zawk tha thum ka tha lin a, min tlawm daih tha lo nia. Kei chu sa hi pakhat mah kap lo. Saku pakhat kap thin a chu zawng chu zawng chu a ka mi sa lo hrim hrim a, nang erawh chu i chanchin kha a tha riau khan kan hria, chung te chu kan zawt duh che a, i zanin tlai hian pasal tha in nihna kawngah in ram vahna chungchang leh i sakah zat te A, min hrilh thei ngem le? I uang lo khawp mai hi chapo lo hle mai a. Nia, a. An khan han sawi leh teh e. In nia aw. I i sin kan sawi vek khan pasal tha ni chu an in ti tawp chu ka ni lo va, ka din hun chu a ni lo ka ti ti deuh tawp mai a. Mahse ram kan pi leh pu tena ram pasal tha an ti ang deuh maw hei ral ral hma zam ngai lo ang an ti ang chu. Ral kha kan do ve tlat lo a, hriat lo a mahse sa erawh chu kan kap ve maw? Kan kap ve a, ka sa kah ngawt ngawt ka pasal tha a ni chuang lo in ka hria maw? Tlawmngaihna. Aw, chuvang chuan tlawmngaihna eng eng emaw huaisenna ang chi kha pasal tha te hi chuan kan ngai deuh a, mahse kan ram chhuah kan sa kan pel a, kan inlei ve a, sa erawh chu kan kap. ve a, kai lo kha chu ka phal lo va, ka vannei a, i ka vannei kan tih chuan hriat chhuah zawk ka nei. Englo lak nan ka hre deuhin ka hria a, i tawn mang la si, zawl nu la si an chiang a ni. Tawn mang la si hi chu ka nei ve deuhin ka inhria a. Chu kan sawi dawn avangin a bul tan nana kan chhun lawk ang e. Kha ka mi hmuh kha mi malsawm chu a lo ni mahna kan ti a tin maw? Chuan zan khat chu vui pawn ka sawi nge nge sin ka inleng te bulah i mumang mak tak mai ka mang a. Kan tlangval lai ania sa pawh hi ka la pel lo hrim hrim a, sa pel chak nge pawh hi ka nei lo hrim hrim a. Mahse ka pi leh ka pu te hi Pasal tha an tuam deuh maw a kap mi an nia. Ka nu pa pawh sa tam tak kap a nia. Ka pa pa pawh sa tam tak kap a nia. Aw Pu Thar Liana a nia. Lalkhawn Bawl a nia maw. Chuchuan nia U Dailovan lo tu sa hle rawh. I pu ten sa an kap thei min pe thin a. Mahse ka zak. Sapel silai chu ni a ka zak ka pel ngai lo ta maw? Chuan dawn khat chu paia kan biak a, lei riat mi kan nia lei riat kan nei ve a chhe te hi. Chu chu kan zo tawh a, kan inhlawh dawn a, kan lei rih kan zawh tawh ber avang khan kan intiam rual a, hal ruk kan tlu mai a lawi. Ai lu ka tiang kha kan biak khawm a, kan thian tawh val buat ta thlam a, chu vawiin ka sawi chu maw an leng khang lang a, ni kha ka ti nghe nghe a, a lo la hria a, sakei au a tih kha maw, kha kha aaa kan han ka mut dawn khanin pasal tha la ti khum a tih kan hriat pui a ni. An invawn hlawk ve tur tho, anmahni zo lo zo vek tawh, lo zo vek tawh kan insu ni lo a, zawh tawh avanga inhmuh a pawh tur kan ni. Ai ruk kan ti mai a, kan riak khawm kha kan nia. Kan han mut hma deuh khan ualti khu a tu nu chu sai pel dawn em ka ti a, pel lo vang a ti a, kan hmang ve dawn mi silai chu ka ti. Hmang pe mi pe e ka chak ve riau ka ti a, chuanin a hmang loh hmang loh a ti a, men lai khanin hei hi sava kahna a nia, hei hi sa kahna tur chi a nia, hei hi salhiam kahna tur chi a ni a ti a, silai mut li min pai tir chuan sava kahna tur chi pawh kha chu min hrilh ka maw. Chumi chu min hrilh a, ka kut a dah hmak a, chuan zinga tho a kal hmak tur ka kan ti a, inzawhna tur kan ni tawh lo, kan zo tawh, kan hma tawh ni che ka maw? Hemi tlai khanin kan zo vek a, chuanin kan pel ve lo, chumi zan chuanin mumang mak deuh mai hi ka ni lo. Ka mumangah khanin nula ka hmu ve a ni, ka hmu ta a ni, ka hmu ve tel a tlangval chu hmu mai chu ka hmu tuk a, mumang leh ka mizana ka mumanga ka nula hmuh kher kher chu a dangdai ve tlat. A nih leh, ngatinge mumangah hian Peter kan hmu ngai lo, nula kan hmuh ziah chhan te hi aw. Aw hei hi enge ka chu ngai Ka tu maw pu tan tinge tui deuh sawi chu na kan mi zia hi mak ka tia Peter chu keu keu tiang hun ka hmu thiam lo chu ka ti chu ka ti la han ti zel mai lai te kha enge niang le mai mai pa kan bu thin a a tiang a ka hmu ngai lo mi ka ka rawn sawi dawn lo chu chu ka pian dawn chu lo Chuan maw? Van tir kawh nula pawh ni mahna. A ni mahna. Zan nu la si, zan zan mang la si an ti ang ka. Chu a rawn a lian lutuk a nia, hmel tha lutuk a maw? Chu a ngaihzawng kan ngaih ven vang lai kha a ni ve tlat a maw? Chuanin a ka hmu ta luau mai ni, ka nula lian pui mai kha. Kan i dam thin em? Aw dam alawm. Nang i dam em? Ka ti a dam i. Nia ka phur em em mai a. Chuan mahse tunge ni ka van hre lo che ve ka ti a maw? Aa malsawm tak ni ka nia min hre lo ang ka ti a ti a maw? Chuanin kei chuan ka hmu ka hmu tawh thin che lo aw a ni maw a ti a. Tah chuanin Kan intawm a, kha ta kan thusawi zawng zawng kha chu ka hre tawh lo. A hre tawh lo vang. Aa, min rawn ngai ve chu a hmiang ka ti mai. Tun lo i ka chanchin hi vawi leh a ti ang min ti. Chuanin i a ral ta daih mai a. A ral ti mai ang aw, chu ral ta mai ni. Kha kha hi kan chho kha le ka hre chhuak a. Hmel tha si, a lian si. Ka lung kha a ti leng khawp mai a. Ka tel tuk tur a nih chu. Tuna kan khum a, silai chu ka hmang dawn a ni tel chhuak. Malsawm thangin ka hmu a, ka van ringawt kan ken thei. Ka kal a ken ring lo, ka han tawp tih ka hmu. Kan chungah khian kan thei chho hle a, mi chu ka zu, ka zu put put khawp. Ka mi zir ringawt hian ni ka bul lamah a rawng tan chu ka tut mai. Kan lo zia kan lo zia fe ka mi zir zawng kha. Tlai lam tawh deuh ni a lo kal sang tan ber bawk nen awm thlak lai kan bial thei saw lai vak vak in rual khawm saw kan kap a mi ka tia ka silai mu ka sa a kahna ula dun khum a min hrilh khan chhun ah kan veng let ve zat mai a chuan kan tin kan kap dawn kha ka khur ropui ta lutuk a silai pawh tur ka khur lutuk a maw. Ka ban thu a chu lai kar tak chuanin eng nge an lo ni an vai an thlep ta vut mai ka hawng ta chu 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 bul tan na tah chuanin a kha chuan sap tel sap na pawh ka nei tawh chuang lo a hnu lamah chuan tlai kawt hnuah sang hnih leh sangkhat zakua sawmriat leh paruk kum thlir lamah khan. Sa ka tel ve thei ta chauh a, ani kha chu a la hma ka sawi sawi pui tak hi a ka ka mi leh ka mi mal sawm nge nge ka tia ani an sakhi pasal hi kan kap ve a kan thian pa in tluang a nen Lali phai kam ah kan in tel a tah chuan mah ka hah ve ni a ka koh thu a nia. Kan lawm zia kan lawm zia lawm awm vawi khat na ni maw kan chho kha ka kap puang a hla lo em mai ka tia ka chhuk nghal ti ti deuh mai ni kan kal kha a hnu chu kan chhui ve ngai ti khan chhui vak lo kan chho chhui ka chho nia chho ta chuan kan chhui leh deuh kha. Tui vak lo ah khan a rawn rum na hnu va he lamah hian aw lung tha ta ka ti ti khan ka zuk kal e ka lawm zia ka lawm zia chu ka thian kan in tuang a kha a pa kan in si lo ram kan in sem a ti khan in chung chuan in Ka ak ta Lalpa ka lawm e, Lalpa ka lawm e, Lalpa ka lawm e ti ka kah hmasak ber a nih chu ka chal. Ka thianpa Ringa chu a lo beidawng ti tih deuh a, lungdawlh kamah min lo nghak a, chuan lungdawlh kam phai kam ka phei lian a, a mual a. Hing sirah tlan tur a ni ang a ti a, kawng atangin lo an ral ka ri ve thang mai a, ka thianpa ni awm mang e aw ka ti ka va kal ka va awm phei a, ka min lan phei chu thianpa chu lo nia mahse a lo kap ṭhel a, a kap chu kei lam lam pawh i kah mai mai a lo ti chang a theih lo, ka kah hmasak ber leh ka mu mang kha an sawi khanin. Tiang kawngah chuanin a kim tur a inngai ta a nia ka chen kha nia. Sakhi va te then chuan an chhiar tha duh lo ten kan hring a, ka hria maw sakhi van chu sanghar tih vel te pawh lo ti ri nual thei a. A sial teng te pawn hre tak chin deuh hi an chhiarin ka inhria a, i kah zawng zawng hi hriat ka chak ta Mualpui khan an hre em em a, zah lama a kan Tuna deng chin in hmun khi a nia tawh. Aw, tuna pi deng chin in hmun khi a ni ta. Chu chu a nia. Ka nihna ka lu an dah thin ka nih avangin khawlai yi tak a ni. Tuni veng hmawr a kan awm a, ka salu hi an khai phei a, ka pi inah an dah kan dah ka dah tir ka ti a, ka nu in a dah phei ngat ngat mai a ni tih a, ngat ngat an ti lem a, ka hlei ang zia zan an dah ve ngat ngat an mi in an lo hmu thin a, ka ve in ngai a, ka kap tam lo. I zah sawm nga ah khan ka tawp dawn emaw ka inti a, mahse ka power a tawh hnuah khan pahnih ka belh leh chuan 150 a ni. Ka ema ah chuan ka ka in tho ka ka inti mahse mi hian in pakhat tlem ni te in ti a ni. Ka tlem lo e. Kan sawi ang maw? Chu malsawm thleng ka tih kha ka pan in sangkhat zakua sawmriat paruk atangin sa ka pel tan a, chuan 2021 an lamah chuan sa ka pel vak ta lo ta a puan te kan nei a, sa pel hmanah ka inngai tawh lo a, aw riakpuan lamah kan inhmang ta a, ram chhuak a vei vak thei chu ka inngai ta lo a, chuvang chuan sa ka pel tam ta lo a, chu chu a nia. Na turin a ti zel nih na chuan ka kap ve nual mai thei ka bel ve nual mai thei a tin sa hi maw kan sawi anga i tak tam har A ni leh chuan zawt zawt che ram la chuan ho ina sa an man An haw zan hian kar pui zar a lawn te pawh in awm deuh e an ti hi eng nge? Kan chhang ang te ka boruak lam ni lo mi sawi ka hriat ania hei kah zan te savawm kah zan te sanghal kah zan te hi chu pa tan chuan a man la vak lo a hlai lutuk Saki kah zan a tawk Saki kah zan a tawk vel a ni. Kah zan a tawk chian chu keimah chuan ka thiam tak chuan kan ram tunu nia chuan a tih chu ka hre I ti mai mai a, Saki kah zan ah chuan Ngalpui kah zan a Zukha chal kah zan te chuan ka rin dan chiah chuan a hei chu i thutna a ni. In ka ring deuh a, a tha vek a. Eng emaw lutuk. Kha lutuk te tha lo a thil hi. Lo a nia, zep chu cheng lo a mai ang. Hei tunah chuan zu te kan ngai ta miah lo a, kum engemaw zat kan in lo kan kum te a lo tam ve tawh maw. Khang kan zing zu chu kan in ngai miah lo. Tlai lamah kan hah zu tel ve hianin Kan in ve thin a ni. Chu pawh chu chu sawr te lai baril a chuti kha ti tiawm miah lo. Tui hnai deuhin Mizo buh ngei kha heta dekchi bel a ni lo pawn kha bi bel ten khung tuam a uluk vekin zan nga zan li velah chuan tho ve lo a ni. Thlasik lai chuan tho har deuh a, nipui lai chuan tho hma deuh a, hetianga damdawi ni si, chakna ni si, hrisel si kha tikhanin a rukin bakilh Kan lem zeuh a. Kan hlawh thin dan kha ka rawn sawi duh chu nia, tuna an rawn ka rawn sawi ta tlang lo a ni maw? Kan sa ve a, kan hlawh thin a, eng emaw sakrial kha chu kan in deuh a, hlawh thin bik vang kan nei thin. Chutiang hi chuan thian ho pawh khanin a lu lam, a lu lam hi tunah sak a nia maw, a kap chu maw sak chu maw kan rawn ni chuan maw, lu lam hi ngei ngei ni thin a ni, kha kha kan thian kan chuan Umm zan chu han an nawt zan in pawh a ti lo. An thleng ila A han in fai han ser ser ila han inbual ila tui na nge kan inbuh khawm ang maw boruak a chak tum mai nia tui na nge an inbuh khawm ang kan nuam lam a nih chu. An dang chan lawk thei ka ni. Sahrang tih zingah hian satliah nau deuh ah sahrang an sawi ve khi enge le? Saza an ti ang nge? Sahrang sawi tlat aw tiraw? Pawh ni se kan lo hmu chak lawk ang a, hei Padenga kan pasal tha te ho hnung hi i zui thin ka hria eng nge ni hei khang laiah khan a nuam han tih lai emaw an khawhar ruk ve deuh emaw i hun leh ni ah khan khang lai vel kha i sawi tur nei ang ang hian han hrilh ve chhin teh. Nia, ka thianpa khan a kawm a, amah nen chiah hian sa kan tel tlang lo niin kan hre deuh tlat a, Pu Ralliana te Pu Darzi ka deuh maw? Khan ho khan min sawm tam a, kha kha tah khan kan la naupang ngawt ang a, kum sawm pawh tling thei phian bawk a, tin keimah leh midang dang hian sawm khawm thin a. Tun hnu ka chhut dan hian vawi 20 mai niin ka hre lo. Buh nghak hian hnah nan rama ka kal lohna chu buh nghak a kal lohna mual chu tlang kawng lung kher tlang dum sawn a ni lo chu ka thil chhuak in ka hria. Hetah tual cheng ramah inbehriang riam tih zau tih te, ram hawh mual hla tih te, then chan mawng tih te, insert mawng thu lai eng nge ni kha hmawng sih phai aw hmawng sih phai a ni balui tuk tam kha maw. Ngaw dur lai ni lai kha ka kal thin a ni. Tah chuan ih ka hlawhtling thei khawp ka ni chiang a, ah duh hnakah hian tih te kan lo nuam a kan inthlahrung nge ni ka hre lo va, ka hreawm tih ber lai kan sawi hmasa phawt chuan Pathang velah thi tawh a boral tawh an ram in chan san tawh a saw ngaihzam teipa saw sawmi thlamah sawn U Laltin khum nen ten tawng chawp mai ni. Kha kha riak tlang ta. Chu chu kai lamah maw? I thang te dawh sawmi luman lai sih kamah kha. E e khu ta tui chhoh kam lamah. Aw tui chhoh kamah chuan. Vela thlam velah khan enge i thai enge maw hlui deuh deuh ti mai ni kum ami tih awm tak kha kan tawt khawm bawk a. Tichuan ka lo chhum a ka lo peih fel. Ni ta dawn tih velah chuan a kalna kha rei tawh nia, dar thum vel chuan a bo chho deuh tawh nia. Chuan pui mai lo siam ve ka tum a, theih pa tawpa kan pahnih a chawi turin ka tia. Lo nghak ta nih chu, he Laltinkhuma kha tikhan bung tho dup tawh mai si a. Chu chu ka lo nghak ta a ni. Khua thim a, tih pasal tha chanchin hre ve ta lo chuan lo khawp mai theih tur khan ka lo her lum reng a ni maw? Hei ka nghak ka nghak a dar sarih a ni chho a, khua thim a dar ri te ka chho leh a, chuan ka ri a tlam ve tawh a ni, a reh vawng vawng mai, vana pa than mawluk khu a nia, chu chu. Aw ka lo dar man dawn ni dawn ti thin a, ka hreh deuh deuh thin a. Amaherawh chu ri tan chuan ka va ham dang deuh thin a maw. Kan ti kan tia ti khan a thim si a, thlam te chu mei eng te kan ring a ni mai a. Hawn tih reng reng awm ta lo mai. A rawn haw ta lo hrim hrim a, a reh vung vung mai khau chhe tam nen engmah a thil dang. A ti chiah chiah hi awm a, kam tui tho kam kha ni si a. Tah chuan pawh ni se ka lo zal mai ang a, a hawn hunah chuan lo thawh phat chu ngai ni ka ti a, hawn ti awm miah lo a. Kha kha buk nghak ang reng lo va tura kal ve tho chu ka nia, buk nghak turin min ti bawk si. Tikhan ka mu tlai bar thak a, chaw kha ka lo ei ngam si lo va. Lo ngahsak ve tawh maw? Chuan a chu tuk zing zing dar riat vel a rawn hawn a ni. Lo dam maw min rawn ti a, ka chhang tha lo dam ve ka ti. Ani thingbur vel zawnah laklawh kha lo riah chilh hi lo nia, kha ka sim khawp mai a. Chuti chhuak tlang a ram sakuai tura chhuak tlang chu kan ni lo a ni. Ram lo vak vek tur nen ka inthurual ta mai a. Tih lovah chuan pasal tha dang kan zui reng reng hi tah chuan a kap lova, mahse a tuk tlaiah chuan nge ni Sakhila pakhat chu kap a ni. Chu chu rawn hawn ve hnu hnu a, kan haw mai dawn nge vengah le a ti a, haw mai ila ka ti a, kan haw ve ta ka lo vah pawh ka khum ta ta maw, kan pahnih chauh a, ani hawn bik kha chu a rem tawh lo a. Riahpui man pawhin ni chauh a lo kan hawn a. Tichuan pasal Thazarah hian buk hlak hian min rawn sawm zel a, an boral tawh hlawm a, Pu Ralngela te, Pu Darzika te ho khan hun lai pawh khan ka chhuak ve tawh a ni. Kan naupang viau na khan lai khan kum 20 leh tih vel 30 vel kan ni a. Chu chu ka hriat reng a chu. Pawt palian Sailo sazuk kah tum te chuan kha a la rei lutuk lo mahse khawmum pana kan hual tum te kha kan buai nghet nghet khawp a maw? Hual lut pawl an hman a, chana te khanin zan khat riakin kan bei a, kang ding ah khan a lut a ni. Pu Ral Ngena, Pu Darzi ka teuh khan nia, keini chu ke min ko va. Tui rawl kum 20 leh tih vel chauh kan nia. Tihian keini chu kan thil an pawk fur zel a nia. Kan bulah khan maw kan pu ral ngen kan hriat ang chu tihian kan han tawng deuh hlek kha thian te kan bia kha. A ti a ni. Sazu kal dan kha maw kan thawm kha hriat loh a ti. A pawh tha tha duh mang lo kha ni keini kan tih tih mai a ni. Khan a hual lut pawl tur kha kan nia kha tunge hrang lian te kha kan unau pa hrang lian a kha te kha a tel a kan tlan kual pang pang a tah chuan chang an lo siam fel hman tih vel khan haw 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 an ti thei maw kan ring tur tih deuh si khang a ni kan ring vak lo chu a ri tak pawp mai. Pu Liansailo hma lo chhuak reng hi lo ni a ri pawp mai chu chu na a hrei bat ah pek kap a mahse a tlu tawp si lo va a kal tha zel a ti khan tan chhing thi deuh tan chhe si chhuk zawng khan a tlan a ni kan thian pa Sangzam leh nu Sangzama khan lo a changah khan a rawn tlan tha ve ta chu lo kap ve leh ta a ni. Fimkhur deuh mai nia chuan kan thian pamuan tima kawtah sawn min rawn sawm leh a ni pasal tha ram vak tur ram riak tur khan tah chuan ka lo tawng chapo deuh nge ni ka tawng uang deuh nge ni ka hre lo va U Haupuia khan boral tawh hi chatuan ram in bansan tawh ka ngai khawp mai. Denga khatiang khan tawng suh min ti a ni. Ka tawng sual ka hre si lo. Mahse, pasal tha zarah hian ka la hlawhtling zar zar tih chin kha sawi la. Bu nghak ka nia ka la hlawhtling thei khawp mai. Ka la hlawhchham ngai lo i tih khan i tawng chapo i uang tih na nia. Pasal tha te kut a chawl thei nia aw. A ti ta tlat mai. A ni dawn tak i aw ka ti a maw? Chu bu. I ka nei tawh lo ang tih kha ka ring reng ang awm a ni. Ka ngaih tha lo em em mahse a ni lo ta hlauh a. Ka ni kum leh chuan ka pi khan min boral san chuang lo ta hlauh a. A kum leh chuan ka kap leh ka kap leh zeuh zeuh a pangngai tho in i insawi theihna lam ni lovin kum ka sak Kah tan kha riat kum ka ti tho maw? A nia, Sangni pakhat emaw ni ah khan ka chawl leh ka inti. Kum khat ah hian tlangpui turin 10 atanga 11, 12, 15 ka kah hnem ber kumin 20 ka kah. Khami ka kah tum chu ka pi a thi dawn a ka ngai. Ka pi chi turah ka in ngai ka ngai ta maw? Tiang chu a nia. Sa hi i chemthiam lam pawh an chuang. Van neihna a ni. Khuanu khuanu pek an ti pasal tha ni maw? Khuanu na min pek hi a ni. In sawi pashiat tih te pawh hi thil dangah pawh a awm tho va. Tin, pasal tha kan tih reng reng hi. Chi tha ti ti ngam chi a ni lo. An kut hmui lai leh kut tawlh hun te awm niin ka hria maw? Nia. Kut a. Hei sa han ka, sakhi han kah te a la do ang chi maw? Khatiang chi deuh hlek eng nge ni sanghal kan han kah chuan hlado te pawh awm hran deuh ve a, sazuk te pawh lo ni se han tih lai kha eng nge ni khatiang ang ki te kha han tih thei la nei em? E, aw, lai piah chuan sa hian ni hian hlado te hi chu an nei hran ve ve hlawm a, mahse sa kan han kap a, kan kah avang khan kan va chhan mai lo, kawtchhuah te an chhan ve tum kan nei ve hman. Tin chu ka tawng hi amah ka thianpa hi a boral tawh a, kan thianpa lo kam lo a, forest guard va chhuak tum hi kan nei kan thianpa a ni tlat a, khawpawn dai vel lungdawh vel a sa do chhang a phal miah lo ta a, a ni awm loh hi chuanin chhan ve a har thin a maw? Sahrang hla do te chu awm ve ta maw? Sahrang hi a ni deuh ber mai a, tin. Sahrang chin deuhin hla do hi a ni ka hria. Sakhi chuan hla do nei ve Aw, khatiang kha kawt chhuah a kan hla do chhan ta a, mahse i special deuh mai hi ka nei ta a, a tak a ka tawn chu erawh chu kan sawi mai mai ang a, a mi hla reng vel ila a kawt chhuah a hla do chhan hi chu tun hma tih dan pi leh pu pawh an lo tih dan tho a nih rualin Ka mi tum a ka hla do chhan dan a kha a sipisial riau mai a, bulah kan sawi ang e. Nia, kei ka van nei ang reng a, sanghal hi nghal chang bik hi sawmnga leh tih bawr vel ka kap in ka inhria a, i ka kah thu ka kap ka kah thu ka kap hian tlem lutuk a, a hnu chhui zel hian a hnu chhui tul zel Tlem ngo rah ka chang a ni. A bul lawk kha thawk bua a nia. Kha mi kha chiau atanga a hlat loh em avangin a ni chu ten te hian an inhung deuh a ni. Dai an siam a maw? Pathian khan an thawh hma a lawi an duh loh nan an cheu ve a. Chumi bul lawk ah chuan tlem ngo hi a dah a, chu a ni daih tawh a ni chu. Chuan ka chang ta ram tlem ngo rah tlem nim kan ti mai a, tlem ngo rah a nia. A hnu a tha ang a rual hnu a tam a, checking in a pawlh zeuh zeuh bawk a, ka nau kan unau zinga te ber Sangtea kan tia chunah chuan kan biak a kan phai ah chuan sa kan chang alawm khua pawh a la tlai lo ni a tla fel niin ka tia tah chuan hmal chang lian em em mai hi a rawn chhuak ta lo mawle a rawn phei zut zut a. A ria chang ang a niang tin a rawn chiah a rawn dak buk buk a kan inhnaih bawk a maw hei in a thawng sa deuh reuh a lo chang ka ni bawk a kan kap pawp mai a vir pawp mai a ni kan kap kha khawl thun hi khului lo ang hian emaw a sezia pawh ka hmu reng a vir pawp mai a a let kha a silai ri kha ka silai ri a ri pung an tih a reh rual khan an vau a hetia an A hungna rawp tawh kha a ri rawp mai a ni. He kei hi ka kap ṭhelh a ni ang maw ka ti a, mahse kan en thin a ka kahna leh hetia kap bet deuh vek ka nia a hawi a maw chuan pik ropui si a, ka silai hi tihianin tin kan dah ka tin lut ve zel hian ka dah ka tin lut ve zel a ni chuanin Tawk tawng khan tam sawm tha vel chu ka chhui lut ang. Hianin a pik ka rei te kha tian a lo inkhar a, a lo inkhar ta tak mai a. A chhuk lam kan en a dah peng a ni maw ka ti a, peng lo te tia khan a tura kan inlakna kha a ni. A nuam kan inkhal tlem in lo kaw deuh ang maw. Peng a nih dawn hi a ka ti a, tah chuan kan ding chei in ka ti la, i zawng chei kan haw leh ang pah deuh bawk a, kan chhui deuh kha. Tah chuanin a lo pe ta a ni, a ni na kha maw? Chu tui chu tan ta bik lo a nih chu, lam sawm tha chu ni ngei ang ka ring a ni. Chuanin a ni ta he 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 ka ti mai a, ka fimkhur tawh lo, ka silai pawh ka sun daih. Hma kha chuanin ta ka bawh kha chuanin kau sa vek te tih te kha per tura ka dah a nia maw ka silai kha. Chuanin a lo pe ta hunah khan ka silai ka sut a, na na chhuk zawk ka ti. Ka rau tawh lo hrim hrim ta. Ka kal ta zawt zawt a, tah chuan lo a lo ti ta chiang ngei bawk a, lian a nia. Chuan le eng khaw sawi tur tel loh khan ka ti lai kha kan chhuak a ni. Thil kan rap bet chat mai. Chat chuan ka nu te pawh leng deuh ka pu deuh te pawh ka ngai che pawh a ni ang chu. Zingphule eng hmaisa lo ka pa Manglian rak hrilh u law. Kan than e thei hman lo ve khur thu lungbang an rem chu e. Lungbang an rem chu e. Kan than e thei hman lo ve khur thu Lungbang an rem cu e kan tia maw ka si lai kan pet puak ta mu engmah a tuah lo a mu tu pawh nang pawh kha A ca chuan in sangte kha maw kan fiak ah aw an chang a a tu ami aw sangte lo kal rawh mahse a pik lutuk a hmang sang in rawn kal rawh aw ka tia a rawn ti chan chan a a rawn hman hmuah khawp mai a tah chuanin a rawn thleng kha eng nge engtin nge ka u kan tih dawn a ti a pik si a ti e hnuai rawh phai piau a hla miah lo a khulai khu la kai pa tui lak kawrh a nia khumi hnarah khuanin kan hnuk thla lo nia ka ti a chuan ka silai ah tunah chuan Pathian tih ngam chu a niang kha hei lo kha chu a hla lo kha hla deuh kha chang tih ngaihna pawh ka ti chuang lo a rawn lang ve tawp nia mawle chu zu zingkhu leh thleng hmaisa lo a thleng hmasa khan tih nan maw maw mitthi koh nan ka pa Manglian la hrilh aw aw ka pa khan hrilh teh u. Cheng hmasa u khan hei kan thane thei hman lo ve khur thu ban an rem chu e tih chu aw kan engmah nan mai hei kan van nei ve a ni chuvang chuan ka van nei nei min lo hrilh teh u tiang vel hi ka hria a thu chu maw ka zawh duh chu maw ka zawh duh leh pakhat chu maw hna do hi a la rana chhum chi ni tlat nge lova Chham turah hian hnado chi hran hran awm a ti rawh. Hnado chi hrang hrang awm a, kah a zirin a ni em? Hnado hi lo tam khawp mai a. Hei Sazuk kah chuan hreu chhang e an ti ang a maw? Ngalchang an kah chuan hmu var e an ti ang a, Saki an kah chuan zia tial e an ti ang. Instagram ka dawn ni ta ni. Tuna i hla i hla hnung i chang ral chhak lam hei lai phei vela hi Piau kam leh khawi maw lai hi aw ri zi deuh maw ka tia maw a thluk hi dik thlap zia hian ka hria. Nia keimah ngaihdanah chuan khaw khi lampang khi kan la deuh in kan inhria a maw a original mai awm ange aw ka tia hetah chhim lam ho chuan A original lo deuh te pawh min rawn ti mahna mahse a hmasa te la do sam ka hriat a nia hi chu maw an lo tia nang han zai teh an ti la do han chham teh pawh an in ti lo nang han zai teh le a tia maw tikhan in Tum khat chu la do han chham ta Ram lian a hova kan hlawhtlin tum chuan Palian Sailo khan zukpui thau deuh mai a kap a tah chuanin In chu hual lut kan ania maw tah khan kan la tlangval nupui chu kan nei ve tawh e. Khata hla do min chham tir kha thun khat tel awl hian min ken tir a ni. Khulai pi ro tui tlang khuanin min chham tir a ni. Khutah pazaburin thlam bulah khan min zir tir a maw? I thluk dik lo ange min ti a. Tah chuanin vawi li vel min zir tir a ni. A ti ve thei khawp ang mawle ka tia. Tumah khan rawn hmu tawh rih lo mipui chuan pasal tha ho karah khanin a tleirawl pawl kha kan ni bawk a, khan phulbun phir kha keng al mai ti khanin ka kar phuh phuh mai a ni. Met puak ve ngai lutuk lo chuan meh puah hun kha ka hu fur vek a, a hla chu ka vai hat ve mai a, an ti chho ve a, a ka ve al mai a ni. Hian chham ve a ni. Pu Darzi khan min peng ran mai a, Varpa e, ka ran ni khan e, Chawng le nau bang a tah chu e, Ka tu e, thei nang che maw zaw tu, Hau ka lei rawn e, Hau ka lei rawn e, Ka la nung mai, Ka tu e, thei nang che maw zaw tu, Hau ka lei rawn e, Tih che, met puak chu maw, e kha. Kan pa kan pi leh pu te kan pi leh kan pu te kan hmuh phak lo kha mitthla in a hmu ve uai uai ang. Chu tak chu nia. Khatiang rual i zai thluk te pawh ni thei a, khawhar lam thluk te pawh i Mizo hnahthlak Ṭiau dung hei kan hualbo tlang dung tilo khi lai khawchhak lam chhuak kan nia i thlang tla kan nia maw i thil reng reng an dap hian helam hian dap zet a origin deuh maw ka tia min ngai kan thluk te origin deuh ah min ngai Aizawl ah rei lo te kum sawm vel ka duh awm a mipui tlan ral thu kan hriat zia tia sa huam vek a heng hlawm khawm hian tiang chu a ni ngai lo an ti zel a chu chu bia te chu kan lam tlang a ni kha ka chim thlang lam kha chu aaa kan tawng huat thu chu a a lo phuah chawp zawk hi lo nia a tui kim lo deuh em aw tih te zawhna kan siam a tiang nge mi thiam dun ah hian tlang vekin eng nge sawi tur te reng an ka hre tlat a. Na zep deuh i nei lo maw? Englo, a bul tan nan ah khan rawn hriat mak tih vel maw? Kha an sawi deuh ka duh na chu ka tawn hriat mak ka hre vel ta hnu ah. Mami kha chu ka pe man nia. Kha kha tisa ah khuan ka pu zawn te lawi hi an tla thin a. Chu chu vui sikui hun dawn tawh sia nang min zuk lak sak teh a tia. Val kawngah ka tisa lama riak tum leh bawk nen kan kal a, chuanin kan theitlukah chuan sa ka va tel dawn a ni. Val kawngan Saisi lamah zu kal rawh min ti pu sang chu ka phai nia maw tah chuanin ka zu kal tur kha aw mawng lam khu a kan kal kha sakhi kha kawng chhakah a lo awm a, tan chhe ta deuh mai ka kap hman lo. Saka ding leh kan tin ka kap hman lo tan leh zeuh a ka rang lo a nih chu chuan kan ve tho leh kha kan ti bawk a e te kal tum kha a leh zawng in a ka tia mawng si lam pan tawh lo in val kawng an si lam pan lo e tian tlang lam pan tian ka ti ka tho a ka hre lo tam lo a chuan a awm leh mai chuan ka tia ka hawn pah in saka tir kha. Tuisangin ka pawh ta tep a ni. A lo thelh zi vang vang ka piah khanin Zo sakhi sakhi chal hang thelh thawl hi a rawn thli ta zawt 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 mai a ni. A rawn hmanhmawh ang reng a. Aw saw sakhi a ni reng mai ka ti. Chuan ka hma ka ti lai tluk kha en lo pawn ang mai aw. Kan kun a kan en kher kher a. Chuanin te kan tawi chiah kha ka ti hman lo. A sakhi a bo ta daih mai hi chu aw phone bawk la ka hmu hman dawn a chem lutuk khan a ngai che ka thiam bawk si sakhi zo sakhi tal ang e khai khai a hi chu ka ti ka nei a tha vak lo a ni hawn tum deuh a awm bawk a ni bawk a ram lampang tui sa ral lak ka ral lehlam kha u hrang hruam a tan chu a ni mai a ral lehlam ah chuan chu mizo rai chu a awm a ni mai a. Kan kal kha min ka thlen hma khanin ka hlau ta ni chu sakhi hmuh a tlai thei ngawt mai a kha ka rap deuh ka hlau ta mahna lampang chanchin pawh i hlawm si lo va maw a tia enge chanchin a awm em mi ka tia upa bi muana kha a tupa in a ral palh a sual palh a silai na in kap dun ve na. Chu chu vang chuan ka rawn awm thei lo hei min zawh a ka rawn awm a. Kha kha maw rawh a tia. A va rei tawh ve a riat kum a niang. Chuanin thil pakhat leh chuan lal ngaihzual a ti mai a min pawh sawi mai a. Chu chuanin sakhi a lo bural ve tawp bawk. Lo bural ve tawp bawk a ka ngaihthla lo em em a ti. Ai an biak a maw khu. Kan thlamah khan lung an lo ziak a ti. Ka sapel ang kha. I pa lian hrang a lo hawng rawh kan hawng tih a lo inziak a ti. Chu a mak ve zia. Kha kha zual ko lo ni deuh a ni zan chu. Aw kal mai an sawi a. Ka ka han sawi ah khan maw a sawi ve a chuan kha kha a mak lutuk. Kha thil kha maw chu chu ka tawn hriat mak pakhat a nia ka chapel hnu a ni a. Tin kan chhuak thin. Khutah kan pazaila thlam kan riak a. Palian Lirana ka sabel a tih sakei seh lui rawn chhuah thlang lawk kha kan pazaila lo a ni. Sakei seh lui ka zawh a. Pakei liana pakei liana chu chu le palian dira sabera chuan kan lut chho ve ten ka tia a lut chho a ka chho ka chho a chuan kan chawl a ka hnung lamah ka kal pel tawh na lamah hian ding deuh lei hiai hi ka hmu a ka zuk en a au huk chal ka zuk hmu a ni au huk chal ka zuk hmu maw a khu chu au huk a ni khu mawle ka la kap lo a. Nge ka zuk ve anga a thi a tha an ti bawk sia ka zuk kap anga thi te ka zuk hip teng ka ti a ka ve that a chuan ka neih ta ka kap thei dawn ka ti a ka kan sawi kha an engthil ah tih ka hre miah lo a thil ah ka zuk fiah bawk lo a maw tikhanin a pa a hup pah chuan hian thing a kuai tiangin a pui khan. Chhungkua ti mai ang an lo nia. Tianin a lo man a, chuan hetah a kulhkawng atang hian ban te reng te hian thing rah kha tiang a zuk zeuh a ni. Ka zuk hma e e e ka tia silai pawh chu ka Tung nghal ang aw, ka mah hianin kan tung nghal a, ka zuk en a hmuhnawm ka ti a ni. Ka thlir reng a, ka kap dawn lo hrim hrim. Nghal tawp mai a ni ka rilru khanin chhungkua an ni a e khai. Haupu khi ka rilru ang chu kah chi a ni lo a ni. Chhungkua te hian a lo ta a, kap ta ila ti khanin an ni nupa pawn bai bai dawn ka ti a ni. Kan huna tih an ni ta, an inpe tur a ti khanin englo zir ta ni. Kha ka khata ka rilruah khan chu satel mi kan ni a, ka rilruah chuan mi hna la pawn ka sawi tho, au hu te chu kap lo ang tih kha ka rilruah khan a awm ta a ni. Zawng te chuan kut a hlei a, an ei a, an chawlhmawh ang deuh mai asin. Kum alh kha ka rilru awm ta a ni. Chuanin thiante hnenah pawn ka sawi a, min support vek a ni. Keini sakei hun lai pawh khan a hu khi chu kah loh tur tih kha kan sawi zau thei. Tun hnuah pawh a hu mahni lawkah pawh Misa ruamah awm a lo awm a niang. A rawn kha ve sip sipin ka hria. Ka lawm khawp mai. Chuvang chuan savang chi au huk te leh i eng nge ni erawh nupa khawsa chi kha bak bual eng chi te ang chi eng eng emaw ang chi te savang ang chi ho hi chu kah loh a tha mang e tih hi vawiin tlai kan inkawp hna hian maw hetah ih kan chanchin te pawh hi tihianin kan ta te pawh an lo dah ta a ni maw laksak hlauh mai a chuvang chuanin ka sawi zau duh tih chu kan Mizoram chhunga savang chiang reng reng hi chu i humhalh ang u tih hi kei Kan han kawm takah chuan kan khar nan hian tha kan ti a. A nih, thil pakhat khalai kha pawimawh khawp mai chumi ang tlukpui chu hei kan hnung deuh pawh khan an intipalh kha lui kal an han intipalh hlauh mai a. Khatiangah khan eng nge nih Ih thu han chah duh maw a, a sa beng tia maw? Mi leh sa infiah fel fai lai tur pawimawh kan tia hi ih han sawi leh teh u. Helai kar te hi a sawi hmasa berah ka rawn tang ve ang. Hei hi tunah ka sawi duh ber mai a nia ka ka. Kan pel thei tawh lo na a, kan pel hun lai pawh khan kan sawi tam ber a ni a. Inral palh, intih palh riau riau, vanduai avanga intih palh tak tak hi chu awm a nia. Mahse ni lo a fimkhur lo vang a intih palh hi a tam tlat bawk. Chu avang chuan hei hi kan ti thin a, hei keini hunah pawh khanin a beng an i hmu a, a che lek lek a ni loh chuan thal thlah suh tih kha kan inzirtir dan thin a ni. Sapel ho kha maw? Kha kha pawimawh lutuk a. Hei chu sa khi emaw a in a hmu sa khi a ral palh ta a kap ta a a palh ah hian sa aiin mihring kan van dawi bik an boral mai duh khawp mai a helai karah hian fimkhur thei patawp an fimkhur thei a a thiante va ral palh mai pawh hi a ni lo. Mahni leh mahni pawh hi a intih palh thei. Ka thianpa Vute pasal tha chu pawh amah i thal ngeiin ama silai ngeiin a awm a, a thlauh palh a, a awrh kha maw a tuk dawn a, nuam deuh a, kha kha a silai a khan silai mu thu kan ti chek maw. Chuan I chhuk dawnah i silai nu kha phawrh leh rawh, lei i thlen hunah chiah i chhun leh ang tih kha i thu dik i fimkhurna maw pawimawh lutuk mahni leh mahni bik a nia chuan. Chuan thian hovin kan ram kal dawna kan inzui emaw, kan hawng dawn emaw, sa kan zim emaw, thalai reng rengah khan thiante nena kan inchim chin tawhah chuan Kan silai nu hi phawrh vek tur i kan pai tha ang. Chuan kan insen darh a, kan insen darh a mahni thunna lam kan pan chinah chuan i silai nu kan phun ang. Kan ram riak ta a, kan hawn dawn a, buk kan thlen dawn a, kan silai thun kha Kan sut leh ang. Bukah chuan a kawr ruakin kan ring tur a ni. Tiang che maw? Nichina kan sawi lawk, min rawn ti lawk kha. Pawimawh lutuk a kha min rawn sawi chhuah lawk a kha maw? Hei chu kha ti tute thian dun chak ai khawr emaw chu an inti palh a. Hnung lam atanga kah a nih kha. A kah tupa pawh kha a fel lutuk a au nghal a. Tikhanin a thianpa i hmun danga khawrh tura kha a rawn tlan let a, a ti palh tu nen khanin an bawi sawm ta a. Khan hi a tih palh liau liau a nih. Tuk palh hi a hawl dawn kawng a, sa kan han pel reng reng hian sa menin kan meng phe zeuh. Ka te pawh kha a pawi hriah a tul. Hmuh sakhi tih hi chu hriah tawk lo vang a ka ngai ve. Hmuh sakhi chu thisen kal sual kan nih loh chuan a mit ka mit a vai a tih te mak deuh mai kan sawi tak ah chuan hmuh sakhi loh pakhat awm leh a thuhlui deuh kan sawi ang ah Pu Sangzama boral ta hi chatuan ram in pansan tawh a. An thil pa khan Sazuk la inbual lai a hmu a, khumi tun hma Pu Thengliana te in sakna ropui peng Lelzeu hnar Pu Kima te inthenna maw? A piah sawn a chhakah khan si awm a ni. Tah chuan tuikhur titih lek lek hi a awm bawk a. Tah chuan a mak ve lutuk a, a hmuh sakhi dan kha a mak ka ti a. Sapelin a kal a ni ve a, silai a keng a, tichuanin hetiang atanga arbiter sawm pawh tling mang lo kha ania, a nen thin a, sazuk la khan a awm tlat kha a siah khan, mahse chu chu a hmu sakhi ni lovin kap tih a inbual emaw te kap duh lo. An en thin a maw? Enge a nih? A fimkhur hle. Aw fimkhur mange ka tia. Ka pawi lo zawk ka dawn. San mahse pawi lo. Aw tikhan ka en ka nuai thin a. Ka ti thin a. Ka ti in bual khan in a hre tlat mai. A fimkhur a maw sa sang tan. Chuan a hmu ta tan chhe ta zawk a. Chiang deuh mai sa zuk a nih kha a hria. A fa fimkhur e aw khang te kha lo kap ta palh se kap tih in rual kha kap tha dawn e. Mai ngai dan chu Chuan ropui mang e aw ka ti ang. Min lo ngaithla leh min lo hmuh pawn awm mai thei a. Kha tuna kan han sawi an kan han tlangkawmna ho ang chi kha maw? A pawimawh lutuk a tun ang zawnga kan inhrilh thin a ni. Sa kan chan pawhin Huan lut an rawn awm a, heti zawngin kan kap pet tur a ni. Huan lut te erawh chuan thawm an rawn nei hrim hrim rawh se. Au a hei hei a rawn kal e, rawn kal e an ti a. Thawm an rawn nei hi che chetin rawn kal lo rawh se tih kan kap tum lo. Hetah ka thianpa chang, hetah ka thianpa chang, hetah an rawn kual. Maw? Chuan a rawn kal ta sa kha ti kha ni. Ka chhuah palh ta tlat mai ni hi ka thianpa zawnah sa kha kah reng mai nang ta miau mai si. Chungte pawh chu kah loh hram tha kan ni ti ta ni. A chan chu kan silai mu kan khat chauh ni lo thei. A rual Ka mi sak u lo bak pawh khan thianpa zu kap a a ti thleng khan a chhuak kan kap ang he ta tang a rawn ruak tur te kan kap ang pa kha i kan i aw ram sa kan zim dawn ta a maw hei tunah chuan sa zim te awm ta lo zawk a kha kha kan thu han hei kan han khawm ta. Chu chu kan pasal tha deuh hi dan pek min a u min hrilh dan a ni ta. Chuvang chuan Khawi emaw chuanin an la hual khawp ang. Aw, hual mai thei. Aw, an la hual dawn. Hual ka tang ve zauh zauh a, ka inhual a, ka intlar a, sawtah pasal tha thil an kual vel a ni. Tah chuan hawi hei hei haw haw a inthei. Mahse. Kan sahual a zir khan sakuh emaw, sakhi emaw, saruk emaw pawh lo ni se la, kan hual chhuah tum ai chuan min lo ti palh anga tih theihin kan kan lut tlat mai. Kan tui kan hlau lutuk ti khan kan kal a ni. A a hual chhuah lam ai mah khan kut palh kan hlau ber thin. In thil sawi chu bengvar thlak hle mai. Zirtirna a pawimawh tak tak mai. Mi tam tak pawn kha kha a an lo hmuh ngei ang a, e an fimkhurin an thu van fing emaw an tih ngei pawh hi ka lo rin a. Umm tichuan eng nge ni a nangmahni a te a han tlangkawmna leh eng emaw a thi han sawi duh te in la neih te chuanin tikhan han ti la duh leh chaw ei lam leh ṭin zai te pawh rialin eng nge ni kan upa te ho te khan Eng pawh ni sela la inkawm Pathian zarah dam te kan awm ang a, tuna kan inkawm dana lem lo pawhin a zau zawkin hei eng emaw tin a puak chhuah program kan khawtlang tana tha ang zawng emaw ram tana tha ang zawng te emaw Khatiang te pawh kha engemaw tin thil tangkai takin ti ti ho dan te pawh awm lo maw ka ti maw chu chu. Pawimawh khawp mai puak chhuah tih lai kha a dik kan. Tur che pawh kan la ngah. A mak deuh deuh te pawh kha a la awm mai thei. A culture lam te pawh hriat tur pawh a awm ngei. Aw khatiang te te. Kan video te min en sak thin avang kan lawm e. Ngaihdan te comment section lamah khan a sawi theih reng e. Umm like te leh subscribe te nen an han tihsak ve zel dawn nia.